Thawnthu kan ngaithla leh dawn a, hei tunlai chu ka regular that theih loh vangin min hriatthiam hram hram ka rawn dil a, chuan ih ka aw record na pawh hi ka van duai khawp mai a, a hmasa bera hmasa bera ti mai la a hma zawnga ka hman thin kha ka nui te in min sehsawm sak vek avangin J_B_L kan lei thar leh a chu lah chu hei ni hnih thum lek ah an chhe leh hman pek a ah ka van duaina hi kal tluang khawp mai a chuvang chuan tuna ka rawn record ang hian ka han ti leh a a ri lauh lauh dawn a rin phei chu a ring viau dawn a hei bak hi chu tih vak nena ka nei hrih lo a ni tih kha min lo hriat thiam pui ula ka rawn ti hle mai ka nui te hi hnawk sak khawp mai a a lawmawm bawk sia ah min ti buai reng a tun pawh hi ka vawi sawm vel rawn tih na a ni tawh a a tlan beng chheng sia min rawn ti buai hnehsawh khawp mai a a ni ang angin ka rawn ti tawh mai ang chhan chu eh. Rei deuh hun kha ka hmang thei bik lo a, thawm an lo nei ve duh bawk nen min lo hrethiam leh zel turin ka rawn sawm bawk cheu nih chu tih ngei na ka hre lo. Chuanin ka channel te in lo la subscribe loh chuan khawngaihin min lo subscribe sak ve ula ka lawm viau ang. Chuan ih comment ah te pawh khan mi thar hming te kan rawn hmu chho a ka lawm em em a, inthlahrung hauh lo khanin comment te kha rawn dah thin ula kan inbiak ve na a ni tih kha. Kan rawn sawi tel leh bawk a ni. Chuan min lo hrilh darh sak bawk teh u. Ka lawm viau ang. Tuna kan thawnthu ngaihthlak tur hi mikhual hmeltha Lalpa thattu tih kan ngaithla dawn a ni. Mbotu chu Calabar Old Town-a Lalpa hming thang tak mai a ni a. Chu Lalpa chu engtik lai pawhin indona a kal thin a. Hruaitu thiam tak a ni bawk a. Indona te chuan a hnehtu a ni ziah mai a, a mi man te zawng zawng chu salah a nei nghal vek mai thin a. Chungte avang chuan a lo hausa hle ta mai a, mahse chutih lai chuan hmelma te pawh a ngah hle mai a. Mahse chutih lai chuan hmelma pawh a ngah hle a. A bik takin Itu mite chu a lakah an thin a rim hle mai a, thah hial pawh an duh a. Mahse Mbotu chu Indona hmuna han hneh thei tur chuan an chak tawk bawk si lo va, chuvang chuan kut themthiamna lam hna an thawk ta zawk a. Itu mite chuan an zingah pitar pakhat an nei a, ani chu dawithiam a ni a, a duh duhah a changin a insiam thei a. Ani chuan Mbotu chu a thah theih tur thu a sawi a. Chu chuan Itu mite chu a tilawm hle mai a. An hmelma sual ber mai a thahsak thei a nih phawt chuan pawisa tam tak leh thawmhnaw tam tak an pek tur thu an hrilh hial a ni. Tichuan, Dawithiam Peter chu nula hmeltha em em maiah hian a insiam ta a, chemte hriam zet mai hi a kawr chhungah chuan a pai bawk a, chutiang chuan Old Town Calabar-a Lalpa hmu tur chuan a kal ta a. Chutih lai chuan a kalna tur khawpuiah chuan Infiamna pui tham zet mai hi an lo nei a. An khaw thenawm ami te pawh lam tur leh ruai kil turin an kal teuh mai bawk a. Dawithiam Oyaikan pawh a kal tel ve a. Mi zawng zawng hmuh theih tur chuan a kal kual vel a. Miten an lo hmuh ve leh chuan a hmelthatna leh mawina te chu hmuhnawm ti takin an thlir a. Van a sen phut laia ni eng ang mai a mawi ni tein an sawi bawk a. Chu thu chuan Lalpa Umbawtu beng a lo thleng nghal vat a, ani chu nula hmeltha lawm a thang mai thang tak mai hi a ni bawk a. Chu nula chu a hnena rawn hruai nghal turin thu a lo pe a. Mi zawng zawng te chuan chu nula chu Lalpa nupui ni tlak a ni e an ti a, a hma A rawn inlan ve leh chuan Lalpa chuan tha a lo ti em em mai a, chumi ni la la chuan inneihpuiah a sawm ta nghal a. Oiankan chu Oiaikan chu a lawm hle mai a, chutiang taka rang chuan hun remchang a neih pawh a lo inbeisei lo va. Tichuan Lalpa chaw ei tur Lalpa chaw ei turah chuan damdawi a mutna tur a pawlh a, luiah inbual turin a kal ta a. A inbual zawh meuh chuan khua pawh a lo thim tawh a. Lalpa compound chhungah chuan a lut a, a eitur siam chu a chhip chhuan phei a. Lalpa awmna chu an lo kawh hmuh nghal a, Lalpain a lo hmuh ve leh chuan a lo kuah nghal a. A karah hian kan sawi lawk ang a, an hei hei hi Nigerian thawnthu a ni a, khumi black ho khu Thil hi chhip chhuan lu lu hi an hrat viau mai a, chuan thil pakhat leh chu nupui pakhat chauh nei chi hi an ni lem lo a, a hnam bil ang zawng pawh khuan Lalpa in a awm a ih. An nupui te pawh hian lal an nih kher loh pawhin an nupui te hian mahni in hi a hrang theuh hi an nei thin a, compound hi zau deuhah pawh khan a hrang theuh khan an awm ve leh thin a, chu chu hemi thawmhnaw kan hriat thiam theih nan kan rawn sawi tel belh leh lawk a ni. Hetah pawhin Lalpa compound chhungah chuan a lut a tih hian a hrang den den khan an awm leh chhawng thin a ni. Lalnu pawhin ih compound hran theuh leh in hran theuh kha an nei bawk a ni. Nia kan sawi sawi chhunzawm leh ang. Chuan Lalpa in a lo hmuh veleh khan a lo kuah nghal a nih chu. Chutah a ei siam sak chu Lalpa a pe a, ama kut ngei a a siam a nih thu te a hrilh a. Chu chu thu dik tak chu a ni reng a. Lalpa chuan a vaiin a lo ei zo vek a. Chu nuin ei tura damdawi a pawlh chu a chak bawk a. Lalpa chu a mut a chhuak nghal ta em em mai a. Tichuan mu turin Lalpa pindanah chuan an kal ta a. Lalpa chu a muhil nghal ta bawrh bawrh mai a. Zanlai vel a lo nih chuan khaw chhung chu a reh ta thiap a. Chu veleh Oiaikan chuan a chemte pai chu la chhuakin Lalpa lu chu a tan ta a. Lalpa lu chu a ipah a khung te te a, thawm dim taka chhuakin kawngkar chu a khar nghal a. Khaw chhungah chuan tuma hmuh lovin a kal a, ngil takin Itu lam chu a pan ta a. A thlen veleh chuan an Lalpa ngei hnenah chuan a lu hawn chu a hmuh tir ta a ni. Miten chanchin an lo hriat a, dawithiam chuan an hmelma pa chu that ta a ni tih an hriat veleh chuan hlimna in an khat ta a. Chutah Itu Lalpa chuan Old Town Calabar chu beih nghal vat tumin a rilru siam ta a. Tichuan a indo mite chu ko khawmin lawng lengin Liteng Sawl lam atang chuan Old Town Calabar lam chu a panpui ta a. Tuman Calabar-a Lalpa chu a lo kal thu an hrilh lohna tur chuan a fimkhur hle mai bawk a. A tuk zingah chuan an thah tak Mbotu chu a hun pangaiah pawh a la rawn inlan lo avang chuan mite chuan mak an ti tan ta a. Chuvang chuan a nupuite zinga a lu ber chuan a pindan kawngka chu va kik ta a. Chhanna a dawn bawk si lo avang chuan Lalnu chuan ina cheng ho chu a ko khawm a, a rualin Lalpa pindan chu an kar hawng ta a. A chhunga an va luh chuan Lalpa chu a khumah thisen nena inchiah piah nuaih chuan an va hmu ta a, mahse, a lu chu a lo awm reng reng lo mai a. Chu veleh nasa takin an au va, a khaw pumpui mai chuan an sun a. A hma nia nula hmeltha tak mai an hmuh kha hmuh leh pawh an chak theuh va, mahse, an Lalpa thihna nen chuan an thlunzawm lem lo va, a hlauhawm ang tih ngaihna pawh an hre lo va. Chuvang chuan indo tur pawh in an inring lo va. Lalpa suna tap chunga an lam lai leh palm wine te an in lai tak chuan Itu Lalpa leh a sipai te chuan an rawn run thut mai a, an rawn bar a kheih chiang ngei mai. An hruaitu ber a thih tak siah chuan reilote ah hneh an ni ta a, tam tak an that a, tam tak man an ni ta bawk a nih chu. An khawngaihthlak hle mai. Hetah hian zirlai zir tur kan nei a, a zir tur chu Hmelhriat loh chu nupui pasalah neih reng reng loh tur eng anga hmeltha pawh ni sela. Chu chu kan zirlai zir tur a ni e. Awle, khati zawng kha kan thawnthu ngaihthlak theih a ni e. Tawp ta.